Ting zu wen ching hi inupui tu ania itet lai tong to khan ani hi inupui tu tan kan lo thlang lok sa diam to ti chuan hei voina chu ron ti thotling turin alo kala di hi tin asoya le engtik ni ange in nei idu le han soite le anti chuan winzo ti hi ilo kheto ngayem captain khul po hina khela winzo a hian game za ai tam khel tu roma ati dan ken ti rang che winzo mani ai kalanga ti chuan I game ngai nat beng khai thlanga ka en ti rang che hian winzo ludo kan khel china ti hian game in tran chia ti chuan mi pathumin an lo joina ti chuan game in tran ta ti chuan ka chak ta lo mai o poisa tak tak ka donga ti chuan ka wallet a poisa chu an ron khoi data ti chuan wallet hi katlikanga withdraw ka kal lenga ti chuan ka zota aul sometiam nang pon heng game za zinga hin idu bang khel theya entirnan karam bot te cricket te pool te adang dang te po ti chuan poisa tak tak khai dong theini winzo hi download la an link chu video description a hina dona ti chuan tu na iti ngal chuan bonus cheng zanga somnga a don bokani chu chu engtik ni ange in nei idu le han soite le anti chuan ting zu hian tun la ya te chu tiangin tu man kan nu pui tu te an lo ro lok sa to ngai am le tun lai chung khovel chang kang to lo ma le he thi ka pom lo kan se la ngai ni ati tamaya ma se me chenu hian chu tiangin kan cancel ngot the nem kha kan in nei na tu tho tiam kha kan puin apom pui thlapania ti dang lam thei ni thei nem alo ti ve tat maya kha tho tiam kha kan ti lo tling lo ni chuan tuai mo zok zok hi kan malam huna kan nu nat luang don lo nia ati bok ma setting zu hian tong kama dim du lem lo chung ko ho sai loi lu theina tu kan ni chuan I du do ti soi theyang chu ma se engang pon do soi mala chu ka pom don chuang lo ati mak maya wen ching hian nie I soyang chuan nang nen hian lo in nei lo ta chu ni rang chuan kanun hlui pa nga ya chuan ka let ve le mai anga ma se nang ve ro chu inun na hian atua pha theini tina soita ting chu chuan ani mo ani chuan kan in nei lo chinanga enge thleng ka khacha khop mai ati de ungat maya wen ching hian a ko chuan he tiang ang mi ho thil om sia han khil fe hi chu a boi thlak thrin ani hi atia chuan a kon tong suak le ya hole kum som ni pali itlin main ithi don ani ma se chu thina chu ipum pel du ni chuan company hian kan in mil chia company kan om dun chowin chu thina chu ipum pel theini a kon ti chuaka chu tia soi pa chuan a thin lung ka nge ngai ni ti chuan kanun khriom tak hi ke pon ka kal san theinga tina ngai tu apa ma se ting chu hian idu chuan chu tiang po chu ni soi theyang ma se he khovela hian mei chetom tak chuan pigui an ni theina turin tran an la du vakang chu wang chuan isuang to na kha ban san la tuntuma hian chance ka pe chenga hun thai nei la hian helai hun atang hian min kal sun hal mete ti chuan ni e sum le pai du chuan chung te po chu ka pe don chenia atita chu ve le pi chuan go ting ju ngatinge ka tiang kha ni tong khum vela moi nai takin dor ta che alo te ya ma se go ting ju hian poi ka ti khop mai ka pi nu pui nei ka tum lo atia entin moi suya ani hi nu pui tan in nei du lo nei ve chuan ke hi I pi po kani to lawang wan ching ani hi lo khathiam don nia ang poni se in chung ko le kan chung ko hi in si zom tuwa wa man ania chu wang chuan kan thla tu te ronga lo wa man ani to ngin he thil chu thleng nge tu ani a han ti boka ma se go tin zu hian kapi I chuan lam siam chu that mel veo maya ma se nu pui min nei du tiok tu khop chuan a thatok lo ni a han tia chu tiang lam chun hei nem he kan lo wa man lok sa hi iti lo thling lo ni chuan remna van lam atangin idong theisin a han ti chuan atupa mr go hian oi om lo lu tuk chu tiang man lai thil tun lai atu man oi to ngai theinem nga tinga mo chu tiang pui thuna a thlak chu ido oi tlat le atia in chu soi chu dik tak tak ani chuan tu na hian
tre ki min ron deng hal sela ti chuan ko oi mai ang chu ati lai tak chuan kol chu a ron phedeu zuai tak taka chu ve de wan ching hian kha mo kha uak ning ani kha an ti chuan oi omlo lu tuk thil thleng pal ve mai mai ni kha a han tia ma se pi chuan nirave uluk de vin ngai thate itet lai hian khosik in nei thina ti chuan chui khosik enkol to chuan mi pakhat kan roya ti chuan wan chingi pu hian enkol dam ta cheni a enkol dam man se hi enge kan pe kang se tia kan zo chuan apu chuan thil pakhat che ka do ni chu ka tu nu nen hian an len hona in nei se ka do ni tin min dil towa chuwa man chu kan lo siam tiam to ni chuwa man chu ti tho thin na ni lo chuan khai khosik kha a ron le le do na ma se ani ne na ring nei chuan kha khosik kha ron le to lovin idam hlen do na ni ti na soya ma se Mr. Go hian kapi chu thu chu isoi jing to khop mai voi tam tak min khil to kha thon thu mai mai ni kha a han tia api chuan nilove atak tak lom nga tinge mai khria thiam thelo le a han ti chuan Mr. Go chu a tho to hluaya min lo kha thiam teu mun danga kal ka ngai tlat mai kalo vakal mai nge tin chulai tong chuan a kal son ta chutia kal tak no chuan a pi hian wanching lungai du su o ting ju nen hian in pania don turin ni to wangin kamonu ini ngei theina tu hian tran kala don ani tu man kha wa man na kha an thak thleng don lo ni atin a hnem zuya te chuan api chuan in lama fuaya iom tu rum pokan ti fel vek don nia te chuan halai huna hian iom venga te chuan ting ju nena inin ne na tu chong chang po keman ipi hian kalo ching fel vek mayang atita a kalom lu tu ke o ka pian ti chuan ole lom tu se ngai rove no pang fel takani engtin nge mo kan tu pa go ting chi khan adu lo thei che de kha pa kha angai tu toil tu kani tina phun pa deuh neu newa ti chuan arum chunga alu to chu mi pakhat lo kalin lokin nang himo kan mo nu to chu nia tin alo bia heti rai hian wan ching hian athil thi theina chu an mang zewa ani le kanin choi don em niang a kan ti chuata engin choi na mo kan mo nui ni le ni lo thun changa mo an ti chuan ni lo ve zanina hiam buai nei tok don nge tok don lo kanin choi don em niang an ti chuan nang hian an chia min lo te tum deu ni lo mo a han ti chuan a introduction mo mal deuh hlekin kan pe nge kan hing chu wan ching ania mystical sekatronga local kania kathil ti thun do chu malam hun thiang lok te kut ze en tere mi malam huna thil lo thleng tu en te ani tin ram hoi te po kaman theya ka thulun thei bo kani chu eng wang nge ka soi va ka ti chuan na kin loka ka unau pa pakhat ilani veta kin khadok sala ka du ni atia chuta he pa hian tunang huna khatiang doi thil khatu manan oi to hlenem ma lai trong local ni em mon le tu na da chung kho vela chang kan to hi atia ma se aum dan vel en chuan he nu te rau chu ati tak tak em mon don le do da soilo ni chuan zarena buina ka tok don ti na nia chu thleng tak tak angem o ti na hlau thong ve dewa chuta wan ching hian ka thu soi kha oila dot ka soi ngai lo nia a han ti chuan he pa hian koi don chung lo tun lai khovel chang kang to khatiang doi thil khatu manan mang tong kai to ngai ro helai tong he ka kal hal don tin akal ngala chutia kalpa chuan chu nu me me chu ko nau pa pasla nei lo tu ga vau ka tum te lu nen ma se ma zo ki min vau le dei maya eng tak chu ka chunga thleng don ni mo eng ma ta ka ni lo nge tin lem chu na hlau thong dewa ma se om chu nom thei chi lo thil nge mo ka chunga thleng ang le ka ba na tlia kang nge ka kelam pang nge nianga eng ber nge niang le tin angai to na chu na ta tlat maya wan chung po chu agum lama chuan adoi thil vel po chu do kana chu na han da fela chutia ada felai chuan mak tak main apu amas tak chuan lang lol maya chu putak chuan iti thol he mai avoi khat na tan
Mr. Gu chung của đây na lôi đủ đàn yêu khen hal phốt à thì try chuan in kan mit kha fingi ti viol mo khat langwal kha mail tha tak mai nia mail thai ti zo ne vem ti na han zo ta a mail te chu try ma se inge chu ji anu pui tan min du chuang hai nem ti na soya ma se pu hian tu na du lo wang che khan nakina po adu lo zel don che ti nan hai nem ka fanu ke nom tak hi a mail tha zia le anung chang tha zia te hi eng ti kai mo chuan ala kha chuwa nga izuna hian ala on wai don alom a han tia ma se wan ching hian langwa mail tha tak le chung ko ho sa tak atang lo se lian chu ni lo sirang chuanin helai huna hin mo sit tu to kan kom lo phang male tin adoi thil vel chu a han bua sei le a chutia atilai mek chuan ni chinet langwal pa khan alo en thla wan ching hian dokana a arsa da chu apu hian a hip zo vek maya ti chuan ma pu po chu abo hal dei boka chulai tak chu he tlangwal hian huin moite ka thil mu chu ka mi ta vai mo ni le tin ama le ma chu ein ring hel rom maya ti chuan wan ching bula chuna vaka na ya i soidang kha chuan zanana chiat na thleng don ni ti ti ngom kha chu chuan ti nge apum pel dan o mem ti ka khado ni a kan tia wan ching hian ka thu soi khai oi lo mo ka tia enga tingi gon le le sia an ti chuan he tlangwal hian i thu soi ko oi lo thu chu tiang ka soi thleinem kanin biak top dan kha amu mal lo emaya chu wang chuan pa ngai do thlaka top na han siam te pok du wang ania a han tia chu ta wan ching hian le kha pakha thi on la hei hi zanina chiat na thleng tur dang thei tu chu ani a han ti chuan lak mai han tuma khatiang ina lak mai thelo chiang sing khat le sang riat min pe ka ngai a han tia chiang sing khat le sang riat a chu tiang ka nei le nem khatiang le kha mai tan chiang sing khat le sang riat chu ang wang ya ka senang an ti chuan wan ching hian hei hi idu lo ni chuan chiat na thleng tur chu dang ngai nom lo ka discount ma zok che ni hi hiu nau pa ka pasal ni mai tu ani wang chawin a han ti chuan he pa hian a teu lo mai khatiang le kha them mai kha in bum na mangin poisa tam tak seng ka le don lo ka kal don atia chuta wan ching chuan a tha chu ka lo thla boi lo men se tin chu tlangwal po chu kal le zeta ma se angai ngam thei ngang lo a kon le le lol maya wan ching chuan a phone chu phonga i lo le le don ti ka khelom le heta hian scan la ti chuan ka poisa du za chu min pe le atita chu pa chuan a hlo deuh si wangin lung oi lo deuh chung chuan poisa chu a peta a kalta hnu chuan wan ching chuan a thadon hle mai chiang sing khat le sang ve chu ka nei theita atia heti lai hian a pu khan doi mangin alo belea wan ching film khong che helai huna I thil ti tur dik tak hi tiang che alo tia ma se wan ching hian nie ka khwelom ma se gu chung ko ka loi lu to chu wang chuan gu chung ko an ho sak na te an poisa te hi kan sak zo weng chu ti na changa zan lama chuan he pa hi a thian te ne na an leng zo niom tak chu amotora chuan chuangin helmet a khuma thian teu mang tha photo le tina bike chuan atlanta ti chuan atlanta wang maya a malama chu motor lo tlana chu motor lian truck lian tak nen mai chuan anin su ti ti da der mai ani po chu bike chuan atluwa chu motor tang po chu na driver chu kon chuakin lau thong tak chuan a phone chu phora damdoin lampang a phone vat don ani mai thei ma se mak deuh mai ne pa hi a kon tho chuaka a taksa chuan hliam le na engwak ma om lem lova chuta truck driver ha kon kalin thiam pa I thoim engei an tin alo ngai ven vata he pa hian ka tha atia a bike om na lampang chu han ena a lo hlo maya so ti nga accident lian le na sia ending e ke hi him piala ko om thei de tin nakina chu ngai to chuak ta hlol mai le ka them te amma dewa wan chingin ape ka kha an phora ti chuan chu le kha chu
han mu chuan khanu khan do to sei lo ni hi hele kha hian kanun na chan him tak tak ani hi mole tin athu soi kha a oi veta heti lai hian agum lama chuan apu kha lo langin chia lo gen omnu ipasal hual chu din mun lo ma ading ani o tin akhira tuna hian ang takin kal ngala ani lo chuan anun na ta na hlom theinia anti chuan avamake kumtam tak nu ka hadam ve thei ton chia ma se tuna thil dang lam enga mo thleng lia avan boi thak thin takem a han tia ma se pu hian chutiang zong ngai ma ta che he khovela hi chuan thil ram kan khian thlen chan ani veka chan lawa thil thleng hi omlo nia helai munai ompo hi chana omani chu mi poisa chu saka sumle pai mangai na hai vo hi ni lawa iti to chu Mr. Guting Ju nunna ven himle ama ta na rongbol hi nia chuwang chuni ti tu dik tak chu tira a thani ti na han khira chuta le wan ching chu amit mengvel dan rang chuan adung oi vak lo ni ti alang theya ole ani de ka thu soi te kha thengila engma ka soi lo wangin han ngai phut mai te a tha te ngo a han ti leya heti mek lai hian zuin na mun lama chuan gu ting chu te chu a thren ta nen zu an lo in meka chutan thren te zinga chuan ting chu kan lo khre dan chuan ipin ite laya inu pui tu ta na alo don lok sa nen in munin kan lo khria chu mei che chu adang dai em ani tin an sei boka tlang lam panga kho sa thrin ani tin an suya adi kem tin an han so ta gu hian chu poi mo bek lo ma se nu pui tan ka nei don lo chu ne mai tin a soi dong mak maya an thren te jinga pakhat hian I chiang chi mo ani chu nu pui tan nei lo ta la tu nge nu pui tan nei chuanang kha mei chanu pakhat khamo tin tham lo deuh chuan an han soya kanu kha chuni maya abeng to che mok lo tia ala beng na tok lo che ni mo an te zuya chutan thren te jinga mi pakhat chuan ting ju hi chu itet lai tong to in thil hi in tiam vea ma se ngma hi itilot lingai lem hleilawa tonru ma po hian he in ne na chungchang a hian thu nei tu bek chunang ma ni ravin ipi nin kan lo khia adikem anti chuan tingju hian nie thu nei tu chu polo ni se henu hi min nei tu lo tu kan ka siam do na ni go ting chu nu puya atang du po ni mai thei ma se go ting chu nu puya hina tling zo lo ni ti hi kata ka lang do na ni ati lai tak chuan wan ching chu a kon lut ve ta a to pa chun helai hi ni lo mani mo ngati nge thi na hi hlaw lo vem ni ti na lo kala wan ching an mu chuan an thren te ho chuan mak te deuin an en deu ha go ting chu po chun han mu chuan meng phok deuh tak chuan alo en ve boka an thren te jinga mi chuan ting chu he no hi tu nge i khiam ni a in che dan la chu pui thiam ang mai lo ma le ipi na inu pui ta na a khwat kha ani lo mo an lo ti chuan wan ching chuan in mei se soi chu ke ma ka nei e alo ting ngal wata chuta go ting chu hian mu wan ching helai mun a hin nge lo ti ve a an ti chuan wan ching hian tuna ina hong ha lang alo te ya an thrian te jing mi chuan heu tuna tangin thuwa pe ngal de ma ya angam lo don le mai an lo ti ya pakhat zok po chuan helai nu la hi adang lam riau mai an ti chuan go chuan entin mo minon ko hoi tu mo a han ti ya wan ching hian niang chu sana en de che atlai to lom ka wal lo ho halang che a te ya eng waging ya moi rol jong lo ho ve ngo tang le an ti chuan ka wal lai lo ho lo ni chuan zanina hian I chunga van doina a thleng theinia inun na ta na poi theinia o an ti ya ting chu hian ani mo ani te chuan zan lai thleng chu lo ma ke la eng thil nge thleng ka khacha khop mai a han ti ya wan chung chuan a try ma se ka veng him lo se ni chuan I chunga thil thleng tu hi thalo khop mai an ti chuan ngoi te he ti hian te tiang zan lai thleng ko manga ka chunga engma a thleng lo ni chuan enting yan yang an ti ya wan chung hian zan lai thleng I oma I chunga engma thleng lo ni chuan
idu duin ka chungai ti don nia atita a thadon ne tina kon tho chuaka kanu kha min lo va zon mong che ti chuan zanina ka thil du chu hi ni kanin hual na hi ti top ni ngal ko se chu ni ka du chu nang hi kan in tongin I chuak bokang atita ma se henu hian in ne na chungchang khau khau chu ke ma thu ni hleinem chung te chu ka pi te wa manania alo ti ngal wata chu ti rai chuan thlen te jing mi pakha chuan tingju henura hi tlang lam kho sa thina ni tin an soya heng ho hen nge mon ti che le tin lo zo ta tingju na chan ma chuan wan ching chuan ka theu ti thuni khadu mo malam hun ka soilok dik theya tin ram hoi te po ka bo theya tin van ni na te po ka thlen tio theya mi ko zia te po ka en thiama tin a thil ti thiam chu han soi do zung zunga chu mai ni revina poi mo ba chu mi te chunga chiat na thleng mai tur hi kalo pum pel tio thei ni chu ka thil ti thei de zinga ko pui ta kani a han ti chuan ai te tong chuan ka the on pho chuaka khale min mo mo nen le nei chuanin helai him lo phone don nia tin chuta an zinga pakhat hian ani mo ani chuan I thu soi chu ding dik lo enin da ka malam hun chu han soi te le tin chuta hon ching chuan a thae he malam hun khre di du chuan heta hian cheng sing kha sang ret me kon pe photla ti chuan malam hun chu ko soi don nia atita an zinga pakhat chuan oi lo khop mai ma se he pa hian a thalom ma se lo soi dik lo ta la enting he niang atita wan ching hian ka soi dik lo ni chuan cheng sing ret da sang ret ka pele tang che an ti chuan a thalom ma se chu tianga bum mai thei ka ni lo ni o kan sul nu le kan tun manun te atangin me chungchang hi enga mo chen chu a soi ve thei ti te poka khwe ka a ko kin ka chan chin te polo jo chiang ne mai theya chu tiang thilani chuan ka pom don ho lo nei khrem a han tia lungai ma to che nang hi tu ngai ni poka khwe ngai lova chu tiang chu thleng lawang alo ti ngal wata a thae a tha chu voina hian eng thil ngai ti thei che chu lo enela tina phone chu phonga ti chuam poisa sing kha sang ret chu a thon ta chu ta wan ching chuan ei te tong chuan poisa thiang ni om ta ki rom pho chu ka khale emalom hun chu hemi mang hian kan hol fiang tin a han hum tira do kana chuan chu coins ni om tak chu a han da chu ta le wan ching chuan a en ta wang mai de wan ching chu a han ngai tu wanga chu ti ai ngai tu wang lai chun he pa hian ngati nge I buai do time ni ti na lo tong el man muwa chu ta a ku chuan thil chu han chut nuap pa ti chuan a kon tong chu ta kan thiam pa hian van nei na deuh mai nei nei hi ni lo sedang chuan tu na tong ani thuma hian I thi theina din hun a tlat maya ma se chui thi theina tong chuan chan chuak thei tu che a hlok mai a han tia he pa hian oi lo zet chuan min chan chuak thei tu chu tu nge ni nga an ti chuan nang ma chan chuak thei tu chu I bul nai mai a hian a omani a han ti zuya chu ta le midang ho po chu an nui ta huk mai thian nu I soi da na tong chuan ke ma min chan chuak thei tu chu nang ma hi ni tina ni lo mo a han tia ole I kha thei le mai I kha dike an ti chuan midang ho chu an nui za khop mai thiam pa inu pui hual chu a hlim om ro him le alom om khop maya an lo tia ma se go tin jo chu nui thadu vak lo chuda na jin mi pa khan kalo ri nang chia ni heng malam hun soi lok thin ho hi chu an style hen ang vak lom ti chuan I soi le tur po ka khia chu kam malam huna chiat na thleng tur tan chuan nang ma hian min chan hi manga ya chumi tur chuan poisai pek belangai I vera niang adikem a han ti chuan wan ching hian I khadi khop mai ma se van nei thak takin ka pasal hual ting zuwa thiam pa in hlawa chu wang chuan kan discount don chania makta doi khata ni mai ti chuan ka tlo mang che atita midang ho chuan an oi lo khop maya he pa po hian poi ka ti khop mai ke chu he tiang thil vel hi ko oi zong ne ve tat lo ti chuan apa ni na chuan nang ma hi kamerin zong in lo ver hang khrim bok
chu wang chuan mak ta duai khat chu ka pe thei lawang che apoi khop mai a han ta chuta wan ching hian ani chuan enjoy la a wan ti ta a then no poi ka ti khop mai enjoy lampang po ka thil ti thin zawng ani tlat lo ma se nia chuti soita ga chuan dule han ti chin don la hamai ro chu I chak lo ni ro chuan I choi tu chu a le ta tam ani nga yang o chu I chowem a han ti chuan wan ching chun ei te tong chuan thi niom tak mai hi ron phoka chu chuan han mu chuan an meng phok ta de hu mai he thui hi ton ma kan lal te tonga anin ro chun thin thui ne ya a lu em maya lal nu tam takina an ngongan lo ok to ni in khriat zong ani ka bai se an han ti chuan an en uluk khop mai a thianu nie I thil lo ken chu aval hut mel ve ya ma se alem le tak hi kan thlir hang thiam ve tlat maya he hi chu loviau ma se atakani lo tlat alem nin kan khetlat ni tin an zinga pakhazok hian aron soya he tiang te chu online in ke pok cha ve thei tho lom tin an han nui zui boka ma se wan ching hian inoi lo chuan mi thiam ten hena kalula he hi takani nge lem ti te chon fin fia thei kho pang chu lo tia a enjoy pui tur pa hian in a phone chu phorin tuema tak chu call ani ti chuan ama ber chu pona chuan a chuak ta dei maya ti chuan le reilo ten han hu chuan an ren ang nge chuan mi thiam pakhat chu a kan hroi lu ta a kan zui lu ta zal mai chuta le kapu ka ti boi che poi ka ti khop mai ma se helai thui hi en fiala ka du ni tin chu pa ko ta chuan thui chuan han pe ya ani chuan en len na nen uluk tak chuan han en de wang maya nai tak maya a han en tak no chuan he thil chu het yang thil hi he kho vela hina om tak tak pok lo lo sin mole avan ro pui ve a te chuak ta kapi khoi tong ya hi ineya anti chuan a ka nei pon ni chi lo kha chu in ro chun thil ani e antia ole ani hi tuna chuan ka thla te po among deuh ta huai mai he khovela ka thil mu chak em mai takin kan mu thei hi avan hlu tak em an ti deuh ha zung boka chuta wan ching chuan mystery ti khani lung oi to em an le mani lo ti chi pom thei to em a han ti zuya a thai ani chuan in kan in choi na tur chuan soi to la enge niang a han ti chuan isam pakhat nin pela ti chuan ipian ni le kumle thla dik takin min zia sak bokla ti chuan a bak zui du dui ti theyang tuna tonga ni thum nuwa du thlan tu ka pedon chenia ka choyang khan ka chak lo ni chuan tuna I thri moi tak mu kha ka pedon chenia a han tia wan chung chuan he pa hi tingzua thiam pa ni ya chu wang chu mi engam tak chu ni ve nge yang chu wang chu hman tang kai thei dan tu om nge yang atia hetira he mystery po hian he nu hi engam tak chu ani mai thei ma se kha thui kha hluwe maya ka chak lo ni chuan ka van nei dona chu wang chu nakam kan ti mai tiang tin paper chu phoka ta chu na pian ni le thla te chu han ziak mal mula chu ti lai chun wan ching chuna samar mi samjai pakha chu alak sak boka chuan paper a chuna tuam tha a ak thata chu tia anti fel tak no chuan a phone lo ga tatlang tlanga tingju thente u hei thil poi mo tak mai ti tuang kan hei tat mai ni danga kan in kom khom le don nia milo kha thiam mai teu ti in chulai hmuna tang chuan a chhuwa san ta a pon lama chhuwa pa chuan ka pian ni le thla le kum ka samjai pakhat anei wang re hot khan in wang nge ka chunga thil thleng do chu athunun thei te lu lang ni su ba ka hetiang thil ko I zong ani lawa lo te thei pon ni se ka chunga chuan hetiang thil hi ti thei don chuang lo ti in konfi tak chuan pon lama chuna chuak pa Mr. Good chuan kan thiam pa I hawan kha sipai mani in thunun thei tak mai in control thei tak mai nia ma se melom dang khelo hmuem engama thil dik lo ning ka khetlat ati an thiam pa pakhat chuan nie I hawana khatianga a kha chuan boina engama tak atok chu ni ngei mai nge nenga I thian nu chu choi kha adik em niang an ti chuan oyam lo lutuk alo tia hamponi se
kan thiam pa chuan tuna tang ani thum chungin boina tok do nem ti chu kan khodon tholom ilongai chang phot mai thiam antita ti chuan ting chu chuna sana chu en wanga sana dak som pani age tang che chuan ni thum chu achin che don ta pon lama chuna chuaka wan ching khana lo zui ve zera khong ai takin mi lo zui ve zel lo te ati ma se wan ching hin angai pe mo lem lova motor a chuan alut ve ta inga tingi lo lu ve a ka ka tang hen chuak hal te an ti chuan o helai huna ka local chan chu nangma awanga lom ka on lam ve em chia inga tingi kan ho go lo nga taxi min ho ti ka tu mem ni inu pui hol ka ni kha khata che ke ma chuwin ina kom thei le nem atia ting chu chuan nang nu te hi izak thei lo wat mai ti chawin a changa e chon chula tang chuan an kal ve ta mai boka heti lai hinam pia deuh tang chuan papakhat hian lo enin le kan taw ke chu tuna khan an ron kal chi e tin tuima tak chu abia Mr. Go chu mun pakata hian an vakala kapu helai mun he ni ye anti chuan Mr. Go hian e chui chiang toem antia la chui chiang chi lo ma se antia an pia de wa chuan mi pakhat hi thi deuh nuang hian an lo phur beta chumi mun lampang chuan vapana Mr. Go do thing ta mo anti chuan Mr. Go hian heta lo foi teu ti chuan engma soi du lo ni chuan adam chung zonga atong thei to lo ni tu kan in siam mai don nia atita ti chuan chu am phuak be pa chu a ma chuan an the phei deuh thok maya ti chuan Mr. Go chuan voi kha chu ko zo ton liang che kha tuya tu thak tu ga ti tu chu kha tunga ni sui har ro antia ma se he pa hian ka soi don lo i du chuan min that me ro enti kama ka soi don chuan lo anti chuan Mr. Go chuan ole a try ani na taka chuan chance ka pe che a i chunga zangai na ka lan tir wang ania ma se ziam lo ni hi ani hi nung chungin phum ha ro ati tamai ma se wan ching chuan lokin in khwe du zong chu ke mang kan lo do venge ti na kon kal na ya ai te tang chuan bol te hi ram phwa eng deuh phat maya ole tu na tang chuan thodik chau i sei to wang le Mr. Go chung ko te tu ka fai tu ka ti tu chha tu nge le anti chuan o wan nen san ni ye ti na kan sei chuak ta hol maya Mr. Go tin chu chuan he ama khamo ani ka ring renga anti chuan wan ching hian a thai lom thomin khoi ke ka pongai lo nia alo ti ya nga tinge ke ni chung ko hian kan en khol thale che ya enga tinge kan chunga he tiang thili hi ti ya anti chuan vivi kha min kidnap sakalom atia chungte chunga tingi seilo ma se he pa hian in ne na ka sei chuan anun na lak saka min volom atia wan ching chuan arlowin he tiang ang mi pa hi tun lai kho vela an lo lo mane mo an mangai ta na he tiang ang thil ti du hi tia ngai to lai chuan Mr. Go chuan engponi se helai huna tang hian khwe sun hal phot mai teu atia ma se wan ching hian nilove achunga hi chuneng thil ma ti su heng thil te hi ma du banga ti nilowa ti ti ko tu ne ya chu chu ni khatowa chu chu ching fel mai ula ani boi pui lo hian atia te chuan chu pa chu akal ve ta mai boka chu te kal tak nu chu Mr. Go chuan nak tu khowa ma nge in kha me khin kha ching felula ka du ni atia anau te ho chuan ola ka pu kan ti don nia ti in an hon soya chuta Mr. Go chuan khatianga mi te thun dan phai thiam ani ti kalo khelo ani anti chuan wan ching chuan mi te thunun ani sathia thleinem khatiang ang mi thlangau control theina kha mi te thunun theidan ain ale sangin apowa achak zo ka sin ti na soya ti chuan chulai huna tong chuan in lam an pana motor atanga Mr. Go le wan ching lo chuak lai chu kal khata chang chuan mi tu mo chuan silain sniper na lo tina Mr. Go chu tin wang maya ka thluk top atumani Mr. Go hian voi khat min trampui wang khan kan pui tan kan nei du che ring song si khriam tin kal sana han tuma ma se au nau pa chu kalin
unau pa kan unau nu thak nen chuan tu nang hun tlai lu tuka engin tia khoya ngin kala atia entimo ming khai ko wa an ti chuan o kan unau nu thak mo le an tia chuta Mr. Gu hian enting e chu tiang chuan soi thei zo ka ani hi unau nu la ni theinem nu pui dam pok la nei lo engin nge I thin lung ne ta an ti chuan o unau pa ani hi mei chero mom tak ni hi a fel boxi thiam thilanga boxi tin han soi vera chuta go ting zu chuan wan ching khatiang kang ka unau pa ting zuanan unau nu tia ko che wang khan kan pui ni tina ni lo nia wan ching hian teu lo mai chu tiang ka ngai lo atia Mr. Gu hian nang po hi akina kan la sei felang khrem tin churai huna tang chuan ka sona han tuma chutia kalatum lai tak chuan wan ching chuan a ko ta tang chuan engamo thil ding lo om ni hian a kha thei tlat mai go ting chu kal su khalai khan han ding te an te chi mai chu silai chu me pu ania a chala tak mai chuan silai mo chu atlang ta sak mai chuta le ting jian chuan una pa I thaim tin a han en chuan a chara chuan silai lu nan hum ha lo oma unau nu ting kan ti ta khang an ti chuan wan ching chuan khovel herle le theina hun ko ki le theina 1 2 3 tin adoi chu han mang le ya ti chuan khovel chu a han herle le ya hun chu ko ki le ta gu ting jiu kun te tin ting chuan nen chuan an nam tluwa ti chuan silai mo chuan a fu talawa ting chuan maka ti le mai ehe huna ko ki le ani tang mai kan unau nu hi awa mak ve khring pa ngai po ni long ni hi tin mak ati tran to khop maya ting chu po chon makati he nu chu adang lam hle maya he kanin nei na tu hi tun ma tanga ro man lok sa doi manga ti nge nei ti a lo soi te kha an di kan ni ro mo le ati rom maya wan ching po chuan ka magic man thiam jinga tu ro be chu hun ko le thenia tia angai to lai chuan atak sa chu kan chawa ti chuan ting chu nen lama chuan awa tluwa a hmuya tak mai chuan awa fo pa chuta Mr. Gu hian wan ching I thaim thote enting e om atia ti chuan pom ka nga tiang chuan nen chuan in chung lama chuan du puya khuma chuan an mutira atu khwalo wak thleng chuan Gu chuan alo thut puya ti chuan an sia lo pakhat lo kalin kapu hei chicken soup siam tu ka min ti kha ti na lo pe ya chu chicken soup chu Mr. Gu chuan wan ching chu pe ka han tuma chitia pe ka tum lai chak chuan alo hak chuak ta ole a to pa chuan ilo hak chuak ve ta engei an I thaim I ziom da vem tin han thut thatira a ka chaw de wani ka chaw ai maya thil dang engma na chu ka nei lo ve an ti chuan ole alo mom lu tuk ti chuan ni zan thil thlinga bang khan ka lom khop mai in hena lom thu sei ka du ni an ti chuan ole a tha e kan in ram siamang inun na ka chan him wang khan makta duai khat din pe ka ngai nia kha poisa chu min pe ko tin QR code chu a kan tak lang hala Mr. Gu ngai dan chu ni ro khop mai ngoi rang chuan QR code chun skana ti chuan makta duai khat chu han peta ngwan ching chuan a phone a makta duai khat poisa alu tani ti mu chuan a hlim khop maya Mr. Gu pon lama chuak tok chu au nau pa tiang chuan unau pa nga tingi iwalung ngai mel ve evalung oi lo mel ve an ti chuan kal mai te tin a chua sana chuta tiang chuan chu kan lutin unau nu I thato em ente I powa ha a chak khop mai I le khate min pek mang khan kanun na a chan himasin ka bike chu a puak cheveka ma chi ke ma chu ka him tlat ti chuan ni zana thil theng po kha hun kal to I ko kiang le thei dan hong song te kha awan ro puyem khati ang me khing tu lu tu khai ni ti hi tu na ka khe to ni chuta wan ching chuan I khai di kani chu kan thil ti thena hian wa na tonga lein noi thlengin a hol flang veka sin an ti ya ani mo ani le he kho vela kho sa thin hi ni yem iom na tak tak khoi tonga lokal ngai ni he kan in hin wam lo ti yem ti tan han zot vela a chulam pang chu engma buenom lo ve ka thai an ti chuan ole a thai a engam mo khoi om ti deu te nei ni chuan in min khirla ka chin fel sak don chenia ti chuan in hunin nei deu huna min khirla mola kan kalanga kan phasa kanga thuam no moi tak tak
kan chung kuaina kan hak thin anga chang kang hi kalei sak ve don chunia a han ti chuan wan chung chuan thom no chu han ena ni e ka thom no hak hi tlem chuan adhang dai deu ni e tina ngai to ole voina tan chuan ke eitu min siam sak phot la a ka min va hem min sak la ti chuan nak tuk lama thom no chu kan ngai to don ni o athia tiang chuan chu phu takin chulai hmuna tang chuan akal son hala ole lungai su kalo ching fel takang athia nakin deuh chuan wan chung chuan adoi thil vel chu to kana chuan han ram fel leya ti chuan a pu kha a kon doi chuak le ta hlol mai chu a pu chuan do kana a sa om chu a han ei zo le phota ti chuan wan chung chuan enga mo chu kon pho chuaka chu a thil ti vel chu pu chuan uluk de ven ena mi pakhat control theina turin mi lem pakhat a kon pho chuaka chu mi mang chuan a control du tak kha a control to mai don ani chu apu chuan uluk de ven han ena i thil ti lai chu midang tuemo thunun idu ni mo nga tinge wan sin nang ma ta na hlok na ni em pun ni si ro hi ni tin hian iti re i thil ti theina hi nga tinge he tianga the hian man mai le tiana zota ma se wan sing hian he ka mi control du hian athun hnuaya mi pakhat ada ta tanom chu ka chan hi mangai rom master i soidan chuan heng kan thil ti theina te hi midang te trampui ngan le midang te thatna tu ka tan kan mang tu ka ni itia kei point chu tiang chun mang ka tum mai nia hi na changa ma se pu hian ni tin mai hian ka du lo zong thil hi iti ji amaya ente ka mo chun kei po hian ka chiat pui nge nge don ani hi tu nei trampui tu hi enga tinge trampui tu kher mi ta nun nei chan him te po kha an hala phuna thil thalo tak mai an ti don wanga an nun to te po ni mai thei sin ma se khati ngai chan him wang khan malam huna thil thalo tak mai a thleng jok mai thei nia thil thleng thei hi ingai to lo vem ni he khovela thil thleng hian chan le wang nei veka chu lo ti dang lam a thal he nem an ti chuan a kapu hadam deuh khan lo om phot mai te malam huna thil thalo tak ti alo du ta nei pon ki ma vek hian kadang le tlat mai don alom an ti chuan matinge mo chu tiang ngai dan chu nei tlat le nang hi kan thla te kal ze la mi inia ngai to na fing tak mang tu nya sin enga tinge hi tiang mai hian i om tak le an ti chuan nie kapu ma se ka thil khriat chu tun ma kan local thin dan le kan lo ti thin dan ang thlap kan kal hian eng ma thil dang lam a thlen pha lo ti hi ni han tia apu chuan nie adikalom ma se kalphung hi tu de po hian kan nei veka wana po ni se leya po ni se kalphung dan zom tu kan nei vek chumi chu kan zom mangai chumi zom lo kan om chuan kan om dan chu adik thei chuang lo lom tuna hian dan zom lo vin yom na sa to ma ni mi te thi na chung changa te in rol na sa to ma he khovera thil thin dan tu hi isoi dang lam na sa ma nakina thil poi jok le tu jok rap thak jok a thleng ani chuan chu idang thei don lo nia enting ei tiang tina zota ma se wan ching hian master tuna chum puit ling kan ni ve towa ka thil ti tung chang hi a thale thalo chu ka khria lom chu lova i haron kha miswal nin ka khrelowa chu wang chun kha po kha chan hi mangai lom chu mai ni ravin kan halam hun zela kan tana mal som na thlen tu alani thei zo ka sin an ti chuan apu chuan a iti ti chon lo ti phot mai te ka kal san le phot mai han se tin chulai hmuna tang chuan abo san ve ta i hoan inun na chan him ka tum hi ka ti sual lo ka bai sei kan ta na thalo turin in thil ma thleng lo se ka du le mai tin angai tua ole heng si pai ho hi mel ma bei tu kan kal me ka an ho to pa hian le lain lo omula kan va kalange ati rai chuan an naw te ho hian kapu ni ro ve ke ma ni kam pakal thelom a hlom sia ke ma ni kam va kalange an tia ma se man zana Mr. Go Threm pa wan ching in enjoy pui pa khan captain ni ro ve ke ma ka va kalange so mi dang ho jong song kha kan pu nen hen lo omula chu thu pe ka ni ye a han ti ta ka chuan an pu chuan ole iti do chu thathakin vati ang che ati ta a ti chuan akalta midang ho po chuan captain ti teu mun him lamai vakal te ngu tin chulai hmuna tang chuan an kal sunta chuti rai tak chuan miswal ho chu ang kal zuin solama sun an kaling ka khia lokong ibo zui ngu tin
an ron kal ta sup hlom boka chuti an kal no chuan se pai nim buk zinga biro hu khan lo chuaka te teu helai mun atang hian kal pata ngai ti ran kal nga la heti lai hian sin mi pa kha no thil soi kha tun tuma thil thleng tuk te nen in zom na nei em lawang chumo tiang ai to lai chuan an hnung lama chuan mi lo tlan a khia heng ka thil ton tu hi kan ho tu de tangin a khia nga chumi chu kan changa lain lo soi lok sa te poni mai thei ti na ngai to pa chu ta le an hnung mi te chuan an kon phata hei lo dung te khoya ngai mi dang hon an ti chuan a poi khom mai in nang man lo ani chu mun hem hlama ankal man tat ti na changa chu tiang chuan min bu mi tum velamo do se suang che min bu mi tum ani ve chuan en thil nge kan ti thei i khoyang an han ti ya chu ta he pa hian ani chuan in ti to chu han tiu la tin pusi lo la chu ta he pa hian ole thuen teu ani hi han khoi teu le tin va khoyan tum ta ti chuan anin sual chu ni tang mai he su pe pa hian chu mi sul ho chu pakhat te chuan a han nek lu zela ma se to pa chuan an singa pakhat chu lo kalin a o ma chun chem te chuna kan vit ta pop mai voi khat me pon lovin voi tam tak chu pu ma chuan chem te chuan an vit ta te chuan chua ta chuan ni ko kharo chuan atlta a thidon chu ni takan mai he ka chunga thil thleng tu hi khanu khan lo mu lo kan nge yang le tin a thi ma do chuan angai tua ma se chu tia chua ta amut tak no chuan mak tak mai na hliam chu a ron dam to thut mai ama po chu a ron hak chuak le a ron meng chuaka a ron thowa a taksa hliam chu a han en chuan en ting ni thei ka thilo tak mai ya poisa ka pe ka wang han anianga a thu soi kha dik zel ani don he tin mak ate ta khop mai le a tu ka lo ni chuan tingzu le a thian te ho chu an kon kalta tingzu thiam pa ho kan chu a han mu chuan wan ching hian a taksa chu thil eng pha thena hul ni ti amu theya ka doi chu a thok ani mo te na ngai tua ti chuan Mr. Go tingzu chuan ka thiam pa ho kan hian a mu du tlat mai che alo te ya eng wangin momin mudua katan lo manano kengem ni nge nia ka ma ko na chin pe min kon bu ko tung zo an ti chuan ho kan chu eng ma sei lo chuan a ma chuan a thing thia a kun ta mai Mr. Go chuan ma ka ti khop mai chu ta le ho kan chuan i thil soi kha adikani chuan ke po ka thu soya ka ding na thina ni e kanuna min chan him saka ka chunga thil thleng tu thalo tak mai la ka tangin min hum hima chu wang chuan voina tang hian ka ho tu angin ke nang che tin amma chuan an kuna chu vele wan chung chuan alu a chuan chelin a tha voina tang hian yu khristian na le i dam reina hun po sei aniang tin angai tua chu min hu chuan ka soi to ang khang ka thil ti theina hian van le a hol tlanga chu wang chuan nang ni ho hian ka thil ti theina hi nakina chuan ngaya in la nei ngei ka be sei a han ti chuan an zinga pe pakha chuan he no thil soi hi atak takem ni ka vo oi dowe entinge inun na chan hem dan chuan soi te tin a kon soya ma se wan ching hian voina hian chans dam ka peleang chu ka thil ti theina hi in pom ngei theinan hei an teu a han ti chuan milem hi lo oma chu milem akuta kena chuan a pum vel chu lo thi deuh nuai maya chu ho han chu na muin helai muna tak khian ni misul ho bin chem tem hin vi na kha a gon ti chuak ta lol mai chu te ti ta ga chu mi dang ho po chon mak an ti ta nekin de chun rum pakhata kalin a thian te ho chuan go ting zu in pui hwal hi mi pa ngai mai ni lo a mak le mai he tiang mai che khoi mi nge mai mu le tin lo soya ting zu chuan nia ke po mak ka ti khop mai ni zan khanin ka chala tak mai hian men sirai men ka pa ma se mak te mai chu voi le khata hianin hun hi a gonin hel let lea ka chala tak sirai min ka ma khan kan hnung atoi me kan nam thuwa kanun na a chan him ve tholom ke po mak ka ti khop mai a han ti chuan a thian te ho chuan tak mu avamak ve chu tiang chu ilo tong ve tho ne mo tin an thiam pa ho an po chuan ka rin dan chuan ka samzai le ka hing zia na ka pek mang khan ke ma thil ti thena engamo anei ni nge yang khami mang khan engamo tak ati ni nge yang ke po chem tia vi hlum ka nia
มาเสก็คนดำเล็ดละนี่อาทิตาจุดตาเล่นเทียมป้าปะขัดเทียนเฮลเฮนูฮิมีป้าไงไม่เหมยจุนในเราต้มไหมติ้งจุนติ้งให้สวยค่ะกันอุปุยตางกันในโดนช่วงเราตีอินเทียมมันนี่ค่ะตุน่าจุนอินเชียวโตงัดหลงโมอินอุปุยตานอิดูโตงัดตันเนียกันนี่อาหารติจวนหลงไม่เตะจุดเดียวน้ำมันนี่หลงกันนุนนัดฉันหิมตัวนี้วางกันง่ายรู้ไม่หลงจุดเดียวซองอินก็เอ็นหลงเพิ่นอย่างพวกนี้เสียเฮที่ลิจุดเชียงโซกากันจีกันง่ายนี่อาหารติจวนอันเทียมป้าปะขัดจวนโอ้ยอมโลดลุตุกนุนนัดฉันหิมแล้วมันนี่หลงอาไม่ถิ่นลุงกันไปจันโซกันนี่หลงโมอาเราตียติงจูจวนหลงไว้พัดไม่เตะให้ได้ต้องเห็นกัลเตะอันตียโอ้แล้วทาล้อมกันเราบุกหัวซ้ำผู้หลงเจ้เราเป็นอันกอลทางเจ้ตีนั้นเทียนโดนจวนอันหัวสันตาเฮติได้เห็นรุมละมาจวนวันจิงจวนอดอยมังจวนอาปูจูแล้วเก่าชั่วเลยอาปูจวนวันจิงจูอุลุกตักจวนอาหารเอ็นกัวลเวลาจุดอะไรเฮติยังอังทิลติเทนันซาหินังหมาอมังติฮิก็เราง่ายไม่แล้วนี่จุดที่สวยตากจวนวันจิงยันอันดีจวนกับทิลติเตบางจวนอีดันลุงอ้อยละเวมอันที่เอ็นพอนิเซอันนี้ตัวจวนนี่เวกตัวอีดูทันนานี่ยังมาสวยเทกันในละเวอันที่จวนวันจิงจวนไงตัวฟังฟังเองหอยเดวันนี้กูติงจัวหุ่นตักขานี่ก็กังหาวัดง่ายตีนจุดใดมันจวนอัดชวกตักหาวัดจุดที่ปนนำมาอาวัดชวจวนกูติงจวนจวนอันนี้สุดดดไหมจุดที่วันจิงจวนอันน่ากันทีตาอันน่าก็ทีหมู่จวนติงจวนมาก็ติคบไหมไอเอ็นเดียวฟังฟังข้าตีนก็มาเฮียเป็นหาละอีทรายมก็ทิ้งอันทิ้งหาวัดบอกจุดที่วันจิงจวนตรงชัวก็มิสเตอร์กูอีเมลทะเลไหมอากันติดชัวตลอดไหมจุดที่ติดตาจวนมิสเตอร์กูจวนข้าให้ฮิตทวมทั่วตัวกันเนี่ยเว้นทากละติดจวนอีคนกันเลยตอนเนี่ยตีนอากาศสันตวัตตาทวมทั้งเปียกเนี่ยจวนงมช่วงละมาจนรูตาดาวพลังจวนไอเอ็นตะบังบังไหมจุดที่ได้จวนปูจวนก่อนปีเด็กบุกดาวพลังไอเอ็นบังบังปัจจวนวันจุดที่เราตะกัดแข่งโดนนี่ไงยังอดีตเราตัดไม่ตีนสวยปูจวนก็สวยยังขาอีที่ติดเฮียนห้องเล่นในโดนนี่โอ้จู่วางจวนฟิล์มของเจ้วันในฮีวันด้วยน่ะจังนี้ไว้จวนตู้มันกันดังเหตุการณ์เขาโดนเนี่ยอาเราตีเหตุใดเฮียนมิสเตอร์กูจวนงมละมาจวนอินให้ตัวไปกับพี่เฮียนให้เตียงที่ที่เอ็งที่เงียบมาโลเครียดไทยเลยเห็นดูแลที่เอ็งที่ก็จ้องเราเครียดเงียบมันเลยเตียงให้ตัวไล่จวนเราคงกงกาจวนกินก็อินไปตัวมิสเตอร์กูอาทิยาจุดวันจึงจวนรูทินมิสเตอร์กูอีเปลี่ยนพออโมยได้ไหมอาคนที่โดตาอาคนมีตัวเพื่อนกันไหมมิสเตอร์กูจนรังแต่กินอากาศจู่อาหารกิลทบะกงกาจู่ขางหาลบกาจุดอากาศกิลอาหารกิลกิมโนจวนอาคนช่วงเลยอาทายกำลังเล่อาทิจุดใดมันรองจวนอันกัลตากาช่วงจวนวันจึงจวนอิมูตัดถัดลงเมล์แล้วไหมวันจุดที่ดึกเราไม่เหมือนเดิมก็ลดจำผู้อย่างใช้ดูแอมอาหารติดจวนกุมุดทะเลวะจวนในเงี้ยที่ติดเทในจวนนี้อันเดียโอ้ในเดียในเงี้ยตีนวันจึงจวนแบกจูอาหารเกลียวแหลกในปะช่วงจองจวนที่เลี้ยงเขามาตักไม่เหี้ยนเพราะชัวก็ที่ละหาจีนิยมตักที่หาละเริ่มตุยอันนี้แมงมิสเตอร์กูละมาจวนละเพนข้าเก่งแต่เจ้อาหารเดียมิสเตอร์กูจวนเคยเทียมรถจวนอะไรเวไม่บอกอาหารนิ่มเวลาอันที่เงี้ยยอมตักเล่เราติดจวนอาเชียดแหลมเราที่อาริมปอตื้อขบไหมมาเสียเหริมกันที่มาวางเฮียนก็มุดทะเลจู่อาโบโดนตีในอันนี้อันติดจวนเดี๋ยวเงี้ยนักกินเจราโปอิมูตัดถัดเราว่ายอมมันนำเราจวนขาทิลขาหัลละอาริมข้านังมาลิมนาเสียงตอนเจนี่ตีนบอมปะขัดที่อ่อนไปเลยข้าให้ฮิลาลาเฮทิลที่ปุยสาตั้มตักไอปนัดลุโจกันในที่หัวยินหิมตัดโดนเนี่ยอันติจวนจุดเดียงอังกันรู้จู่เองกันทิ้งเกมินเปียกเสียอันติจวนโอ้ทิลลุตักโปฮีอันในตัวดิตักกันในเราส่วนลุเทรนเลยว่าขาทิลขาเอละหมอโดนะอินช่วงก็ซุ่มโดนะนัสตักินเอละกัลโซปุยโดนะจุเมตันจวนเอละหมอโดนเจ้าว่าเจ้าวังจวนอีตานัดลัวก็เปเซนอีกค่ะอาทิยาจ
chu tia soi tak tok nu chuan Mr. Gu po chuan kalom lu tu ke ti na chang ve mai boka ti chuan kat pakhat hi a kon phok ve a hei hi ka kat pakhat ania lala I do tui dei don nia atia intimo heta hian poisa ka du za zat kan phang thei ti nem ni an ti chuan tu za za chu ni chia rawa ama o chu comment account pui ne nen thun zoma engam za chi mang theiang an ti chuan avalo mom ve ma se kam han zo sak vek chi thalo vem ni an tia thalo ve ka poisa zong zong mang zo vek thei nei chuan thili dei nem ve via wang tin fiam thu chuan an se ya Mr. Gu kalom nu tuke ka chungai thada wangin tin thadeu chuan lom thu chu khil ve mai boka restaurant pakata hian mei che pakhat lo langa chunu bula chuan Mr. Gu le wan ching chu an vakala Mr. Gu chuan henu hi unau nu uan ania kha hogana unau nu ve tho kha nia tin introduction han pe ya hello unau nu uan an ti chuan thu tin thadeu chuan alo welcome wan hian hogan hian chung chang en kim melo khil towa makati khop mai chu wangania Mr. Gun hena hian ama ka mu tu thu kalo khida ti hian mu theina hun ram chang min siam saka kalom le mai kamalam hun thil thleng to chung chang min khil ve theingam chu ka du ni an ti chuan wan ching hian ai te tangin coin si kon phok le a kha hi hum go le an ti chuan a han huma a han thing thata do kana chuan adata ole ka zona ma sabek chu hei hi ni zanina hian ka chunga thil thalo a thleng lo nem a chan chu ka fapa upa bek hian thama sa khan min tlam bo san to a ka chunga hian thil thalo tak mai a thlenang ti ka hlau tlat ani an ti chuan wan ching chuan I pasal hian a then don che ni chuanin zanina hian mani in ti hlum duin tuya zuan thla ke tum don ani hi an ti chuan ani mo ani le ka pasal ne na kan in then lo na turin ti dana umlo vem ni tin a han zot non le a wan ching hian a sai na tanga alanda ni chuan ti theivak a umlo nin a walang ve mole ti na ngai tuwa moite ti hian in ti tiang a ma zo kan ni ro pon nang ma zo khoi ma zo ina tawin an chuak thei ni a han ti chuan wan chu a nual ta ko maya Mr. Gu hian a hau sat na chu chin fel dan om lo mo ti na lo zo ta wan lungai ma to che trampui dan che khangai to don nia an ti chuan ole te gang mai khoi ta ke min trampui te kan chung ko hin angela min chan him sak lo chuan ka fa in min tlan bo san to box si hetiang zel chuang kom thei to lo wang an ti ya khoi ta ke min trampui ang che o tin ti tak zak chuan angen ta aman za chu eng po lo ni se min trampui na ni phu chuan eng po pati huwa mania an ti chuan ai te tong chuan lekha hi a kon phoga hi ifa to na ibulalo om nena chuan da la ti chuan ani chu a chan him theyang a kon ti ta chuan ka soi tong khan kum som pa he tling ma chu hi in kol thatat don nia an ti chuan endi mo hei hian kan chung ko siam tha theyang mo ka fa nun na chan him theyang mo ti na kon se ya te rang mai ma se idu thanna ani ye idu chuni oi theya idu chuni oi lo theya an ti chuan henu hian ole a thai ithu sei chu lo ngai thang e ati ke ni ho hian in malam huna thil thleng tu kan soi hian a thleng nge don tina ni lowa in du thanna zirin ein thak dang lam thei ti khira chu wang chuan du thanna dik I man lo chuan kan thu soi ang lo pon thila thleng thei tho ni a han ti chuan ole ka ngai thai entinge nangin thuang mi peta che an ti chuan in ti chakla nang ma kha huai sen bokla ti chuan I malam huna thil thlengte lan chia san lovin ma chon la ti chuan van nei na u mang che an ti chuan wan chuan thawin ole kalom lu tuke helai huna tong hin ka kal phota ngai tin sudai huna tong chuan akal sonta chutia kalta hu chuan Mr. Gu chuan I thil soi zong kha adikem alo ti dikang chu emwang e do to soi nga an ti chuan ani la thil pakhat kanin hual na chung chang kha ti na kon soi chok ta in hual I du lo chuan ka khrem chui thlau ni mo a tran ti ga kha chuan heti ang doi thil hi tun lai atu manam mangai to lo ko oi to lo ti soi te khan omin ka khia a han ti chuan Mr. Gu chuan
chút tiếng lắm bóng thì đâu các lậu vàng này thầy nè thì lom giờ rồi có sự hay hôm nay ta cần đun về ta imi giờ ta hàn en hiền inung chẳng at xem tục làm lâu này thì cả bom ta chú vàng chuan lâu này đom bom này là bôi thì nó cái này đâu mấy rồi cái này chú là vậy mình thắc làm dần lại ai chuan chung tên là mình dần hụt bôi tổ sa hi cái tan này mấy là thì lâu sau mà at hazok này cái khét vàng này anh thì chuan tak mo lâu thì nia mo le atia chu ti lai tak chuan waitress pakhat local chu chemte a kon phok thut maya Mr. Go chu vi a kon tum ta thut mai ma serang takin wan chung chuan Mr. Go chu abowa Mr. Go ni lavin wan chung hunga zok chuan avita chu nu avit tup nu po chuang takin atlan che khala chu ta le wan chung I try an ti chuan wan chung chuan ka khata kan malam huna house na lo thleng tur hi lo pum pel po ni na engtina matak chuan kan hne na a kon le le zel don tho ti hi alo declare mai ti na soya ni ko khelo chuan om ta Mr. Go chuan rang takin wan chung chu dam boin lama khuya ti chuan hey ni ko khelo min omania lo boi pui te u tin a awa nurse le doctor ho chuan rang takin an lo boi pui ngala ti chuan in zainu rom lama chuan an nok lu ta doctor le nurse chuan uluk takin an han zaya an in vela chu ti lai chuan pon lama chuan Mr. Go chu lo thong takin alo oma api le auna pa po kha an kon thleng ve ngal boka inga ni thilom zia an han ti chuan zoya ni mek thu an lo khida nakin do chuan doctor chuan chuak ta doctor ingi an a thaim tin an lo zot ngal wata doctor chuan kan han zaya chemte khan an lungot fulo hlo maya ti chuanin nam takin a kon om le theyang anuna ta na lom lo ve an ti ta chutia soita ka chuan an hlim ta khop mai nakin a chuan a khumbula chuan vakalin Mr. Go chuan poi ka ti hle mai han thil thang zong zong hi ke ma thiam lo ve ka ni ke ma wang ni nga ni tin alpan chu han chela au na pa chuan lungai ma ta che a kon tha chuak le mai don a lom ti na lo nem ve boka Mr. Go chuan I chunga eng po thleng se ton hu chuan ka veng him to chenga kimpula khom tlat tonga kam panhin kan dun tuang ti na sei chuak ta heti lai tak hian wan ching chu a kon leng chuaka api le Mr. Go una pa chu han signal zeu zewa chuta ni kho khalovina om de ani ti an kha thiama an ni pan hi an lo in signala chuta una pa apoi hle mai kon hak chuak lo ta senting e kan tiang he khovela ahun chu hei zong hi lo ni ta se tinge niang o tin alo soi parat khoma Mr. Gula chu lungai takin ain dom kun rang to mai sia api chuan ni e a zero kop mai hetiang ani kho khelowan oma an halok thelo phei chuan an haklo hlen du viau an ti le ngala tinge mo kan ti don le abam poi takem alo ti vera chuta Mr. Go chu kon tong chuakin ole thai engpon hi se alo hak chu hun huna company kanin nei na kanin te felanga in nei na program po nuam devin kan mang don ani an ti chuan wan ching chu on tong chuak ta chu tiang ai ti khong ngai thlenem inun na ka chan him te ka chu ka ti tu ve rang alom a kan ti chuak ta thol mai Mr. Go la chun ngai to chiang lam lo chuan ni lo ve ke ma thiam lo ni tu na tong chuan kan pui tan kan nei chenga ka veng him to tu zok che ni ti na han soya ma se khai chuak thut he I lo hak to lo nong ma lo tong kha ti in lom tak chuan anin kwa ta ti chuan le ol som zong in wan chung chu a kon tha chuak le ta am pan hi chuan in nei chok tik te ti ferin hlim takin anin nei ta ti chuan he thon thu hi ro top ta ni ole thon thu dang le kon ti chuan le vat kan tu manga ne ni khate mo ni khat le pon mai thei kan chol zeu mai thei chu chu long hak le la ti chuan thon thu thang ngai nom zok kan kon ti chuak le zel do ani ti kha ka kon soya channel member ni sa tam po khan kon lo ni zero na ala ni lo tam po khan ni zel thei thon thu thang kan ti chuak khan a fulin en khal zel thei kha kan lo khadon ne o tu na tan chuan du tok photang